Ole chi bai le ve kule ka thon thu chiar te min lo hlu saka in lo ngai thak thina wangin lom thu ka shil chawa he channel hian ma ason zel theina turin in chan puina ka momo ema chu wangin ka thon thu te hi min lo share kwa sakle zel turin ka ngen chawa in comment te awangin ka lom ema tun lai chu ka buai dewa wangin ka lo chang mai man thin lawa min lo she thiam turin ka ngen chawa in lo comment thina wang khan kalom ani ti min lo sha sak don nia man la hian lal ram lian le ro pui takaro rel tu lal nu le lal pa te chu an oma an lal ram chu aral muangin mi pui te po an hlim hle a lal te nu pa po chu nu pa in mangai tak ni in lal ina chuan hlim takin an chenga thil engki ma an hiang narin ei tur tui tak tak te an neya an du apiang an nei thei hi anemaya anin chung bung ruwa reng te po chu silver le rang ka chaka siam vek ani nge ani ama ero chu lalte nu pa chuan rei tak anin nei nu po in fa reng an la nei lo maya chumi awang chuan an nu pa chuan an lungai thin hle a voi khat po an nu pa chuan chumi chungchang chu an soi du na lal chuan lal nu hne na chuan du tak hun rei tak chu kanin nei ve ta a mi pui te po hian fa kan nei hun tur hi an lo thlir renga ma se vo in thleng po hian enga tinge pathian hian fa min la pek ve tlat lo mai le helal in po hi arwakin angui roi mai in kashia ani ti in lungai takin asoya lal nu chuan ni e kanin chunga hian kan fa ngei hlim taka achevel te mu ve ka chak tak zetani ka fa pa chuan zong te beng ang emo zong te kut ang po nei don ma se ka fa ani phot chuan kalom thawin ka ring ani alo ti ve a chu tiang chuan fa an o awangin du thu an sam na sa thin hle a atopa chuan an du thu sam chu a thleng ve ta a lal nu chuan fa pa du chu a hring ve ta a ma se no te chuan zong te beng ang le zong te kut ang chu anei ta tak taka chu chuan lal nu le lal chu atilungai hle a an fa pa ma hun tur chu shiat an du awangin an ram chunga ma hun shil lok thei milar tak chu an soma an fa pa ma hun tur chu shil turin an ngen ta ani zol nei chuan lal fa pa chu apui tlin huna chuan midang te tan thil tha ati a ram sakol a hne bok chuan mi pa ngai ang che in aum thei don ti lal nu le lal pa chu a shil ta a an fa pa in thil la om tak ala ma chon don ani ti shereng ma se lal nu le lal pa chu an hlim hle thawa a chan chu eng tiknia emo chuan an fa pa chu mi pa ngai ang chi ani in lal thu thlenga ala thut ngei an be sei thlat ani lal nu le lal pa te chuan an fa pa minga tan chuan ejiana ti in an phu a kumsom ni aral meu chuan ejiana chu tlangwal puitlinga chiar thei alo ni ve ta a fingin ataima ema ma se alandan mak tak awang chuan chia hlo te tak ngial pu in an hmusi tru hle a zana chi bai te buk ve thin ma se akal son ve le chuan achungchang chu thalo tak takin an soi thina an deu so in an tong el sen vela lalla ni mai tur ani awang te chuan an thik ema a mel le apian phung awang chuan lal ni tur chuan atling zo lo ni ten an soi thina ni chu tiang chuan alan dan danglam taka wang chuan abul vela mi ten an soi chia na tong kam chu ejiana chuan a sheta fo maya ajil ru a shi om ve em thina ka thei to pa ka be chung po hian enga tinge mi te hian kalan dan wang hian min nui zata fiam tu tho nan min man reng le ti dik lau ka neya mi o ti in angai to a lungai tak chung chuan an huan chunga chuan aluta dil bula kalin dil kama chuan a thing chi a tui chung chu azuk en chuan a mel chu chiang takin azuk mu theya zong te beng ang abeng sei takte akut thap em zong te kut ang tak te chu a han ena ajil ru chuan thil tam tak ngai to in ama chu ain fui mol mola no pang danglam le mel che takin kapianga ma se
chumi awang chuan tangkai na nei lo le man tlak lo ani ti na ani kher do na mi ni lo chu adik lawani khovel ram sang fang turin ka jin chhuak anga ka tho om tak na ka jong do na ni ti in angai tu a ti chuan chu tianga ti chu atum ta a anu le pa te hne na kalin athil tum chu a shil ve ta a an phalna adil ngal boka atira chuan an thusia chuan lalnu le lal chu a chong le a ma se ejian ril ru tur te an ngai tu chuan adu anga ti tir mai chu tha in an sheta ani lal chuan ajian hne na chuan ejian tu na chuan ilo puitling ve ta a idu ang chuan kal chuak la khovel mun sang fangin va injir ta che ituina le nuam iti zung takna izung don nia karem ti eka fapa tluang takin kalang che ati a lalnu chuan alo soizom ve ngala ma se ka fapa film khur hle ang che o alo ti ve poka ejiana chuan ole kanu ka pa lotling takin kalau honge yang ati a ti chuan khovel mun sang fanga jinvei wak turin ejiana chu akal chuak ta ani anjam chen omlal rama chuan ejiana chuan kalphot ajil ruka akal ko nga ti chuan na tho tur azong pa zela ma se tu man an lo chhor du lawa alan dan mak tak awang chuan an lo nui zat em zel mai ani chumi awang chuan ejiana chu alungai hle a ma se ajil ru chu ati nwal du mi alawa na tho tur chu ala zung zela ni kha chu thingtlang khoti takte jalmuang le nuam tak chu awa thlenga ejiana chuan chu khwa chu athlir kwal vela khoral muang tak ani hmel ba ka amoi em mai le ngal helai hmuna hian van nei na ka chan nge ka be sei hlatani ti in ama chuan atong mol mola khochunga akal lai chuan jimoi tumji a she thut maya makha ati hle a ding me win angai thlata a zong te beng ang abeng sei tak chuan rishia theina chak tak aneya chuan hlataka rimoi tumri chu asia tir theiani ejiana chuan rimoi chu angai thlareng a moi ati em a avan moi tak em ka hadam song in ka sia hetiang taka moya rimoi tum thei tu chu thiam thil nei thatak ani nge yang ama chu ka jong chua kanga anne na tanga injir ve ka tum do na ni atita a rimoi lo chuana lampan chuan akal ta a rimoi thiam tak bela chen na in chu awa muta ani an in kota chuan bela chuan man lai ching chang alo tum me ka ejiana chuan ngai nom ati em a bela bula chuan dingin azo hun chu a ngak taran maya rimoi atum zo chuan bela chuan amit a han menga abula tlangwal dang lam tak zong te beng ang le zong te kut ang nei a mu chuan makati in athil mu chuan a chong le a ejiana chu a beta a hei tlangwal tu nge ini enga tinge helai hmuna hian ilo kala ati a ejiana chuan ka mu che chu kalom hle mai kapu ejiana kani a in khu a ka kalmek lain irimoi tumri kha kalau sia a moi ka ti em awangin karon zong top mai chi ani khongai takin min zirtir ve theyangim nangma ang hian rimoi tum thiam tak ni ve ka cha kani ti in bela chu a shil ta a bela chuan ejiana chu a han en wanga tlangwal zong te beng ang le zong te kut ang nei ejiana chu shia chian a chakin a phur ta hle a ejiana chu a bele ta a bila kania helai hmuna rimoi tum thiam hi kani e ma se tlangwal zong te rimoi tum thiam i she to nga yami ikut la kha zong te kut ang ma in a thap vek si a ching chang shui iti chhethuai mai do na sin ati ta a ejiana chuan kapu du tak i rimoi tum ri ka sia rual khan kanuna ka thil ti chak berli nuam ka ti ber turani ti ka she theyani ka mela chia in ka kutte hi a thap hle ti chu ka sia alum ma se i hne na rimoi zir hi ka du in ka chak tak zetani na satakin ka zir do na lum khongai takin chingchang tum min zir tir chu rem ti sha mai ro ati le ta a
rimoi tum thiam bi la chuan Adriana tum ru zia a hmu chuan maka ati hle a hun engemaw chen chu a hanin ngai tu awang wanga Adriana chu intiam kamna anei tir ta a ole a tha e chu tiang taka i tum si chuan hun rem chang ka siam sak mai che anyang chu ma che eng tiang taka tum ru nge ini thi min en tir turani ati ve ta a chu thu chu a hria chuan Adriana chu a hlim ta hle a bila hne na chuan lom thu a soya na sataka azir tur thu shilin a intiam ta ani ti chuan bila ina chuan Adriana chuan rimoi tum na man ruwa te chu a han khoi chin vela atira chuan a chi aina sa hle a azong te ku chuan rimoi azirna a chuan har satna a siam ngal der maya ting tang chu hum po a hum thei meu lawani Adriana na athiam chaklo em awang chuan bila chu alom lo hle a ama ero chu Adriana chuan aril ru ati nwal du mi alawa athil tum chu atan har sa hle ma se abe dong du mi alawa ama chu ain fui sau sau zoka abe fan fana tlemin ma ason ve shet sheta chu chuan be se na ani tira ti tak zetin azira aphur ema chun le zan po soi lovin abe char char maya aku chu thapin thilken har sa hle ma se atumru na awangin amang thiam ve chanta a ma po ason chak ta hle a rei po alazir ma in rimoi tum ol sam deu chu atum thiam der tu ani bila po in Adriana rimoi aman chak zia chu a she chiang hle a Adriana ma chon chak zia a hmu chuan alom ema rimoi lama athil thiam zong zong te chu zirtir vek atum ta ani ti chuan bila chuan Adriana hne na chuan athil tum chu a shil ta a Adrian iti thatak zet ani ma ison chak ema wang hian kalom khop mai chu wangin rimoi lama ka thiam thil dang te po zirtir vek che ka du ani i zirlaya i ril ru pe in i thei top chua zela i thiam le thuai mayang ati ta a Adriana chuan ole avan thadon ve kalom tak zet ani zirtir tu nang ma anga rimoi tum thiam tak ni turin ka thei top ka chua zelang ati a ti chuan rimoi dang po chu azir le chanta a rei lote a chuan a be na sat em awang le a theina awang chuan bilan azir tira piang chu a thiam zung zung mai ani ti chuan azir tir tu ang mai chuan Adriana chuan rimoi chi sang sang chu atung thiam ta a rimoi tum ri chuan abul vela thil engkim chu athunun thei vek bokani ni kha chu bila chuan Adriana chu thurun pe kha adu awangin abula chuan avakala Adrian ka thil thiam le hria te chu ka zirtir vek to chia tuna chuan I thiam nal to hle ani thil dang zirtir le tur che po ka nei to chuang lo boka chu wangin thil thar dang zir le turin ikal chuak to dona mi niang atita a Adriana chuan ole isoi di kalom zirtir tu khang hun chung zonga ka chunga I thatna le thil tam tak min zirtir awang khan kalom tak zetani engtika ma I thatna hi ka thei ngil to ngai lawang ati a ti chuan rimoi thiam mi fel tak bi la chu amang tha a athil thiam chak ber chu zir zawin aching chang nen chuan mun dang fang le turin akal chuak ta ani kalkonga akal lai chuan Adriana chuan jam hnuaya kong abo ta a chaw to hle a jam hnuaya chuan chol mai a ril ruk ta a lungpui chunga thu in a rimoi chu atuma abul vela thingte chuan a rimoi tumri chu an lo hlimpui hle a lam ve ni om takin an thledial dial maya a thiam thil awang chuan Adriana chuan nuam ati zual pha hle ani chutia alo chol mek lai chuan Adriana chuan mi tu emomang ang au thom a sheta thut maya abul lo kapuk chunga chuan nula pakhat thirbom chunga tang mek chu a oma au thoma sia chuan Adriana chu a phuzok maya olo chuana lam chu zongin akal ngala hun engemaw chen a zon hnu in ram hnuai pil ril tak chunga chuan puk lian tak chu awa hmuta ani puk pona chuan ram sakol ke hniak lian tak chu alo oma
lu mai chi ani lo ti Adriana chuan a hri thiama a biru vata puk chunga lu dan tur chu angai tu a rei vak lawa chuan ram sakol lian tak chu puk pona chuan a local chuaka puk chunga chuan nula mel thatak chu thirbom chunga akal khumtlat mayani ti chuan churam sakol chuan nula chu arubowani ti Adriana chuan a hri thiama ram sakol akal bo hun chu angak ta a hun rem chang a mu ve le chuan puk chunga chuan alu thuaya puk chung chu azau hle a ara pomin anel omlo hle ani puk chung thim taka kong chim te a chuan khonwar engdul tak nuaya Adriana chu akal zela nula mel thatak thirbom chunga tang chu awa mu a chu nula chulal fanu milia I ani a milia chuan ram sakol puka tlangwala mu chu alo be sei phalovin mak alo ti hle ani milia chuan tunge ini ram sakol puka hian enga tinge ilo kala ti in Adriana chu alo zota Adriana chuan Adriana kania jimoi tum thiam kani e tun maya khan ram sakol kha kalau mu a kalau zui ru a helai mun hi kalau thlingta ani chuan nang hi tunge ini a he puka hian engwangin nge kharam sakol khan ada chi a ti in milia ichu azor let ve poka milia chuan helal ramlal fanu milia I kani a lal in pona kalen kwala in ram sakol khan min mana helai muna hian min shuaya min chu asan le ta ani khongai takin helai muna tang hian min shuai chuak te ati a Adriana chuan ram sakol khan he thirbom hi uluk takin akal tlat si a chabi tel lo chuan ka hong thei lawani chabi ada na chu ishemialim ti in milen hena chuan azota mile chuan osia e angonga aur lai ka mu ani alo ti a Adriana chuan milia ichu chan chhuak nge adu a thirbom kalna ti chia dan tur chu angai tu ata a ma se ati theitlat lo maya akalna chu asakin anget ema a theito pin han chu thin ma se a chu che theimi a lawani chumila chuan ram sakol kha alo kir le man to a chu asia ta wangin lal fanu mile chuan Adriana chu tlan che thuai turin asila ma se Adriana chuan milia itlan chia san chu alo tum der lo maya mile ne na chuan nilo helai muna tanga shwai chwa dan tur che ka ngai tu anga ya ni lungai reng chu o minjing top mai ro ati a Adriana huai sen zia a mu chuan milia chuan mak ati in angai sang hle a Adriana chu aza sut maya jeilo te a chuan ram sakol chu alo thleng ta a apuk chunga me shiat lo a mu chuan mak ati in a thin jim hle a hei nangkha tunge ni a engtin nge kapuka hian ilu ngam jok ati khur khura Adriana chuan jimoi tum thiam jin veiwa kani a kongchin ka shiat lawa wangin ram hnuaya hian ka bota a ti chuan ka tum reng wang ni lovin he puka hian kalolut palani ti in alo changa ram sakol chuan o animo jimoi tum thiam ni chuan a tha e keipo in jimoi chu ka ngai na lu tukalom min ti hlim thei hla min tum sak thei chuan ka kalti rang che ti in Adriana chu a shilta a Adriana chuan iduang chuan le kapu du tak alo ti vata jimoi chu atum chanta a atira chuan jimoi chuan jam sakol chu atilom hle a lung oi mel takin alu te chu abu ngau ngawa ma se Adriana magic jimoi tumri chuan abul velami te thunun theina aneya wangin arei de hnu chuan jam sakol chu amuta chuak ta em maya atluta ruai ruaya bang ngengin amu hilta thlur mayani jam sakol chu amutui em awangin ahnar buru bur maya ahnari te chuan puk chu angor nging thei hiala chu hun rem chang ani ti sia in Adriana chuan ram sakol ngonga cha bi chu ala a thirbom lama chuan atlan pheile wata chabi chu pakhat chau ani lawa wangin adik ber chu a hre si lawa chu wangin Adriana chu abuai hle a
pakhat te chuan hon a han tum china chumi lai chuan lal fanu miliai chu alo hlau thongin alo chi aina sa hle a Adrianan a hon na tur ber a hrian hma chuan ram sakol chu lo harin aman le mayang ti a hlau hle ani a topa chuan thirbom hon na tur cha bi dik tak chu Adriana chuan a hmuta hlo maya atan na atang chuan lal fanu miliai chu a hruai chuaka a chan chuak theita ani lal fanu milei chuan Adriana huai sen na le angil nei na chu aza in angai sang hle a ti chuan ram sakol a har le ma chuan hlim tak le man mo tak chungin pu ka tang chuan an tlan chuaka chumi hnu rei lo te a chuan ram sakol chu alo hara milia ili Adriana an tlan chuak ti a hria chuan a phuzok maya a thinjim ema a chui ta ngala chumi la chuan Adriana le miliai chu ram hnuaya chuan man mo takin an tlan zela ram sakol chuan a phateu to hle a Adriana te chu azuk awa ding ngal ro u in tlan chuak thei ngai chuang lawang ati a miliai chuan a hlau le ta hle a chu hria in Adriana chuan alo din hlia vata miliai chu a hlamwana laumia chu ka veng him don chi alum ati a ram sakol lam chu a ena jing takin a awa nang ram sakol kha ka hlaumia alo chi ania ati a chu a soi zo hnu in a rimoi tum na man ruwa chu ala chuaka atum le chanta a ram sakol chuan khami mang khan min ti mut le thei iringa mi ka beng ka hupanga ka ngai thlato mi alawang enge iti thei chu ilo enang miang alo ti a Adriana chuan ngoi rengin zoi muang le dam tapin rimoi chu atum zela a rimoi tum ri chuan ram hnuai chu atuam hne hle a ram sakol ero kha chuan a benga hupla tawangin Adriana rimoi tum ri chu a sheve theilawa nui chung le zoi muangin Adriana telam pan chuan akal phei chuta ama ero chu Adriana rimoi tum ri chuan abul vela thing te chu athunun vek to awangin thing zong chuan rimoi lam chu an pan zela zoi in ram sakol chu an hual vela hrui zam chi te chuan an zial tawak mayani achunga thil thlenga wang chuan ram sakol chuan a hlau hle a thei to pin ta chhuat tumin a beya ma che a hlo cham chiang hle ani thingkung lian le upatak tak te chuan kalkong chu an ti ping veka chu wangin ram sakol tan chuan tlan chiat ngai na a omlo reng bokani chumilai chuan Adriana michik rimoi chu a chak tel tela Adriana kai hruaina hnuaya chuan kil tina tangin hrui zam chi te chuan ram sakol chu an vet bel zela chu wangin a hlau to ema a chan chu a tlan chuak thei don lo ti a hre chiang to hle ani ti chuan beidong tak le mang ang emin ram sakol chu ring takin a au chuaka hrui zam kara chuan vai buta changin a tham ralta ani chu ve le chuan makdeu main lalfapa Adriana chunga an chia chu hli alo ni ve ngala azong te beng te akut zong te ang chia te chu abowa mipa ngai ang chia alo ni ve ta a lalfapa mel thatak alo ni ta ani mile chuan ama chan chuak tu tlangwal fel le huai sen tak chu aza in angai sang zual ta hle a an pani chuan anin ngai na ta em maya Adriana chuan a chan chin te chu mile chu a shil ve ta a lalfapa ani thule khovel mun sang fang tura akal chhuwa chan te chu a shila mile chuan mak ati in ngai nom ati hle a an chia hli ani ta ka wang chuan Adriana chu alum pui hle bokani ti chuan lalram pani alal fanule lalfapa te chu annu le pa te ve rem ti puina in ro pui takin anin nei ta a ram pani chunga chuan ro relin an dam chungin hlim takin an om ta zelani